Kan lo hawn san chuan in 12 private in 11 leh Sorkar in te reuh veti duty buk pakhat nen 12 a ni a, a kang a ni. Chuan a kang danna atana a kang danna atana in kan thiah pahnih thiah tila kan thiat chiah lo kut kan thlak a, a bang te kan vaw thla a, in hnih chutiang chuan kut thlak bawk a, in 14 ang a nia. Tichuan tur ngeiah hian hei in atanga kan va hmuh hianin Hemi a chhim a chhim lampang kawt chhuah video tlang hnuai hall awmna chhun hnuai Sairil lui peng kan tih kha lai velah khan a kang leh mek a ni. Umm a ni tak chu. Chuanin tunah kang thelh turin tlangval ho an la awm em ramah? Awm e, e ram a mi tak ho kha chu an lo haw vek tawh a in a kang tih an hriatin tichuan ah hianin ih khaw lampang a an lut zel tur hi chu kan dang tawh a thung a ni. Engtin nge kan theih dan tur ni ang helai video peng kha i hrethiam ang tiraw? Video peng atang khanin Sawtah video kawng lampangah Pu Hmuaka te in lampang ah khan a kang kal phei zel a ni. A ni chu chu khawi atanga kang ni chu a rawn chhuak nge i hre thei e? E chu pawh chu kan hre thei tawh lo. Mi hal nge ni anga zial bung atanga kang nge ni ang aw tawh? Ni hriat thei tawh lo. Nizanah khanin niminah khan kan buaipui tan tawh a ni. Ram kang Video complex liam tlak lampang a khi kan buaipui tan tawh a nizanah a mit fel tawh a ngaih a nia ti hian a rawn ti leh ta vak a nih hi a ngaihna pawh a hriatthiam a har khawp mai. Ani chuanin in kang zat taka chu in 14 tihna a ni maw? 12 kut kan thlak a kan kal zel kan hlo avanga kut kan lo thlak te kha kang a chhiar tel theng a 14 ang a nia. Tunah sawn a kang leh mek a in khat nge in hnih ka hre chiah lo maw kang leh hi 14 ang vel te pawh ni mahna le aw. Umm 14 angin a pawm thei a nih mai chu tawh. Chu chu kan hre chiang duh deuh a rawn call deuh mai mai che. Aw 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 le. Chuti chin in khaw chhung lama mei lo kal zel tur chu kan dang sat tawh e. Aw le. A lawm.